Ramri kan ti chuan an hunganga sipai nan venganga alut le chuak tur te po uluk takin lo dabzel tura kan ngai mai thei chutiang chu ani vek lo ram le ram in rina dangdai deuh te kan tar lang don ani Egypt le Sudan bir tawil hi mel jasari somko panga vela zaw Egypt le Sudan in rina ania khoiram bernge ti hriatani lo kumsang khazariat somko pakua khan ram pahni te in rina tur hi siamania kumsang khazakua pahnia chumiang lo deuh chuan UK in arin velea heram hi neitu zo komlovin achuak tangot mayane kumsang khazariat somko pakua mi rin chuan heram hi Sudan ami ani theya kumsang khazakua pahnia mi rin ero chuan Egypt ram hani theibok ram pahni te po hemi chungcha nga hian anin rem theilova khoi zok nge pom turti hi an hret hiam bik lawani heram hi anin chu nilovin anin non zoka Egypt hian kumsang khazariat somko pakua mi hi rin an dulain Sudan hian kumsang khazakua pahnia mi hi rin handu thunga heram ruak mantlak lo hi fadulo nu le pate in non deuh chen te po ani theiome bir tawil hi khovela ram nei tu in chu emo karamanie tia chalo om chun ani bokane Portugal le Spain Ramri hi luina dai dana tam hlea Portugal le Spain te po chim chaklama anin rina po luyane adang lamne ro chu lei hando velo zip line mangin Ramri hi thun zom ania long mangani ngot lo chuan abak hi kalkai na tur dang omlova he zip line hi Ramrika na mai ni lovin hun po choble chila danglam ngal na ani boka rampani te hian time zone thanan manawangin Ramrikan che hian hun chu ama in atlai ngal duai tinani he zip line hi Spaina Sanlúcar de Guadiana le Portugala Algarve kho in kalpona ania Guadiana lui paltlangin Spain atrangin Portugal lam hi zip line a kalkai tur ania Spaina kirle tur chuan longman angai thungane India le Pakistan Wile kel thun pol entirna thatak mai India le Pakistan te in rina hi metar sang ni zakwa som pahnia thuiania mun tamzo ka chuan hung ni ma se waga khuai ro chuan chutiang chu ani velem lova Ramri chu khochu nga hianomin lelam India lelam Pakistan nin sipai duty po in nai taka anomane ni tin he huna hian India le Pakistan sipai in tlarle anhan lam vel phei chu mi sang telin an Thlir zia thina he hmuna ngei mai hian ani ramin hal tak pahni sipai te chu anlawin khen khong siak thrin ni Jammu and Kashmir Ramri te anglo takin Punjab he Ramri a hi chuan ramin kara boina achuak ngai lova sipai te hian in thian thatna le ram pahni inel na chu ni tin main an lantir thrin ani Argentina Paraguay le Brazil South America a ramlian pathum te hi Parana luile Iguazu luin finna anin thren rang ve hlak boka ram pathum te hi luin finna chat hian an topane he ramri bula hian Paraguay a khopui lian ber pahni na awma Brazil le Argentina rama kholian vaklo omve boka heng khuwa hian lungphun theu niin lungphun chu an nampuan zaronga cheibol vek kani boka heng khotin hian thlona trumhun rang nein a rang thevin anin rel bol boka poisa po helai biala hian chithum ngot man ani bokane heti chung hian anwa hian leya do zom niin lir thei manga tlo povek thei ania khopui lian tak pakhat angdevin an khosat howane iguzu tui kho thla wangtele ram pathum in rina ane wangin khwalzin te chuan an pan khom viau zel bokane Chcha Behar district Bangladesh le India in rina a khopuyom ve bok kania India huam chunga Bangladesh ram awma chutiang bokin Bangladesh rama India homve bokane Ramri hi an then fu vaklo ni te poina lang balapara khakra bari te hi India ramanina a Bangladesh ramatrang lo chuan lu thei hanimi alawa India ram chunga vekhian India ram dangbok dahala kharak bari homle boka ami cheng te tak ngial poin helai ram rivel hi chu angai na an hrelawane US le Canada
ram pahnih te in rina hi meter sang riat zariat somkua pakhata thui ania meter sang ni zali somsari panga thui chu Canada lam chanani mun tambera chuan Ramri hi ven him ania mase Vermonta Derby line khuai ro chuan Ramri kan hi aol samin ti palthila foreign kal thei viau ane kongpui mai ba ka inte chu Ramri na then thana wangin he khuami te chu khoirama ber nge anom ti te po an thriat lo chang te atam hlea enom chuan mun pakhat phei chu a thut na US a oma ado san chu Canada lama oma Canada a ennom an chua chu a mun nge ya US atangin en theiani tinane he khwa hian Canadian friends le US English ta chu man pol ani boka Canada mi te chuan US mi ni kheran tum lawang bokin US mi te chu an USM bokane Austria Hungary le Slovakia ram pathum te in rina chuan Europa Austria Hungary le Slovakia hi a hober pol haniome Ramri in to na chu do kan niom tak hian an siama chuta chuan an ram chin chiana dain Ramri chu lung mangin an hung ve pheu boka ram pathum te arwala tlo harsat lo na ber polane he hmuna hian mi hring an cheng lova ram pathum te hian he hmuna hian Ramri boy an nei ngai meu lo bok Netherlands le Belgium Europe ram pahnih te hian kho pakhat Barlana suwa Ramri an kham ve boka khopui hi alaya atan tlang changani lo in chung le dorte kongpui te po ram pahnia achua an in rina hian luile tlang ti velom heklo le Ramri kan hi aol sam hle in thren khat phei chu chhun lama Netherlands zan mutna chu Belgium lama ti theina turte awmane Ramri hi leya avarin chin chiania he khuwa chengte hi chu Ramri a hian buai hlei thei ponilova buai ngai na pom lo bokane hetianga Ramri an rindan hi middle age hun laya khan ani towa ram pahnih te hian in rem na nein an Ramri a hian buaina an nei vak lo sarkar ro chuan police damdoin le khuwa om turchi chu da ve in Barlana su khuwa hian ram pahnih te hi trangkai takin a chhor theiane Diomede Island Bering Strait a om Thlir pahnih hi US le Russia in rina ania Thlir te zok hi America ramni in khuwa po din ania in za somli paruk bor vela oma alian zok chu Russia ramni in lua lo ani thung he Thlir hi mel ni le chan vevel chawina in hlata danglam na vak om lo mai thei mase he Thlir pahnih hi international date line chuan atan tlanga Thlir te zo ka tang hian alian zo ka kalta ila naktu ka kan zin tinane entirnan Thlir te zo ka hian inri ni jing dar kwa ani lain alian zo ka hi chuan pathian ni jing da ruk ani ve thunga mel ni le chan vele ka hun hi adanglam hle tinane Italy le Switzerland Alps tlang dunga Monte Rosa tlang meter sang li zanga somnga palia sang hi heram pahnite in thren ranna ania he tlang chi pa hian Europa inomna sang ber Margarita hatchu sak ani nge he in hi kumsang khazaria somko pakwa khan Alpine Club chuan an sa a sakna tur zong hi a hnuai lama siam felvekin tlanga hian rem kho mania he in an sak chan Italy lalnu Margarita chuan honna hi ahman pui nge a Europa Ramri sang berane Norway Sweden le Finland hengram pathum te hi mun olaya anlowin thren rang ve boka Sweden martop hi Finland tana khothlang to pania anin rina laya hian kumsang khazakwa somhnia khan lungphun niin anin rina hi mipui chena trangin hlama se mun dangdai ani baka dile tlang vel chu amoyin arwala ram pathum thlir thena ni wangin khwalzin te chuan antlona sa thei viau thunga khwalzin dong song tur hian ram rang chuan an huam chunga hian hotel te po an sato nge ane Gibraltar le Spain Gibraltar hi England ram mania Mediterranean le Atlantic tuipui in thena laya omane Spain ena anin rina hi thlona trum mun nai taka a omane he thlona trum mun tlan kong thui lo tak hi ama chuan lir theitan kong pui ani ngal thina
masen chep deuh ba ka harsat na hrang athlen thina wangin lir thei kalna tur hi tunnel lama son hani to thunga thlon atlan kong bulmai hi Spain le Gibraltar te in rina ani ngal bokane tumen lui hei hi North Korea Russia le China in rina nia lei mangin helui hi do ka yania Korea tang hian lei hi zo ta ila lei kallak lolain China kan lutanga lei kan zo top meu chuan Russia ram kan wathleng der don ane he mun hi North Korea mi le sa zinga anram chua san tumte tlan chuana mun ani wangin sipai ta chuan anveng uluk hlea mun moi tak ni ma se sipai hlauna wangin amoi tak theilove an ti thrin ane Mount Everest Kovela tlang sang ber lon chua harsa ti borvel hi Mount Everest chungchang kan thria dan ane Nepal le China in rin ani in Kovela Ramri sang berane hetlang chimlam chu Nepal ram ni in hetatang hian tlang hi lon hani tlang puya marlam chu China ram hani ve thunga hetatang po hian mi engemaw zatin Kovela tlang sang ber hi anlo chuan to thrin bokane tlang chi phei chu azat ve Nepal azat ve China a in thenane